Chibai vek ule. Vawiin hi May ni ruk, 2022, zirtawpni nia. Vawiin chu Senior General Min Aung Hlae in an zuar thu hianin bul han tan tai la. Rengun, India kawnga Min Aung Hlae in chu NUG in dollar maktaduai sawmin an zuar. Rengun, India kawnga Min Aung Hlaean dik lo taka pawng lak sorkar in chu National Unity Government, NUG, chuan US dollar maktaduai sawm chhiarin chuta tanga share hrang hrang maktaduai khatah thenin hral a ni ang a, share pakhat zel man chu mipui lamin an lei theih thu NUG chuan official in a puang zar a ni. The End of Dictatorship, EOD Programme rahbi bul tan nan firfiak sipai hotu Min Aung Hlaean dik lo taka chhuhsak sorkar ta property Rangoon Region, Kamayut Township, Inya kawng compound number 14 a inhmun leh building hralh chhuah theihna pre-marketing mipui ngaihdan lakna public opinion pakhat ruahman a ni a. Chutianga ngaihdan lak a ni atanga ni ruk chhungin mi 18,000 98 chuangin lei an duh a. An rawtna ret tak chu billion 34 chuang US dollar maktaduai 70 vel a nih thu hriat a ni. Firfiak sipai Min Aung Hlaean dik lo taka chhuhsak sorkar ram acre 1.86 a zau tunlai market rate-a US dollar maktaduai 30 chuang man a nih thu leh NUG sorkarin Min Aung Hlae in a zawrh hunah tunlai market rate hmun thuma thena hmun khat chiah US dollar maktaduai 10 vel chiah hisapa share nuai khat thleng hralh chhuah a ni ang a, share pakhat zelah US dollar 100 a ni ang. Khawvel ram pum awm ten an lei theih nan leh an hming pe a hralh chhuah nih tan hun chu a hrana ruahman a ni a. Chumi atan chuan mahni ram chan dana international representative te hnen atanga lei thei a nih thu NUG chuan ni 24 February 2022 daih tawh khan thuchhuah a lo siam a. Chuta Firfiak Military Council in an hnehchhuh ram dan bul thut te tih paragraph 4 5 hmanga ruahman a siam niin sipai thuneihna ti tawp tura Thutlukna siama leitu zawng zawng te zahna chibai buk an nih thu NUG chuan thuchhuah a tarlang tel bawk a ni. Mindat leh Matupi inkara inkahna ah Military Council sipai mi pakuan thi. Chin State, Matupi Township atanga Mindat Township lama kir leh Military Council sipai motor 70 rual te chu CDF Mindat ten April ni 30 atang khan an kap tan a. Mindat leh Matupi inkar kawng tluanin an inkap nasa a, Military Council lam mi pakuan thi a, hei aia thi an tam zawk rin a ni. Military Council sipai te hi April ni 28 atang khan Matupi Township atangin an chhuak tan a. April 30 a Mindat Township an luh dawn tep ah CDF Mindat ten hnai zetin an kah chilh bakah bomb kam hmang an beih thu CDF Mindat thupawngtu Salai Hau Uma chuan a sawi a. Motor 70 rual an kal laiin kan lo kap thut a, tum hmasa berah mi pali an thi a, mi pathum an hliam. A tum hnihna ah chuan mi panga an thi a, hliam an tam khawp mai. Kan bomb kapna hmun an thlen rualin kan hmet puak leh a, a puak nasa khawp mai a. Mi engzat tak thi ang maw kan hre chiah lo. Kan hriat chinah chuan mi pakuan thi a, midang thi pawn tam ngawt ang. April ni 30 khan Mindat leh Matupi inkar Melbourne 71 na inkahna ah Military Council lam mi pali an thi a. May ni khat pawh khan Mindat leh Matupi inkar Melbourne 68 na inkahna ah Military Council lam thi zat hriat chian a la ni lo tiin a sawi zui a. May ni nga inkahna ah chuan Military Council lam mi panga an thi a. CDF Mindat ten bomb kam hmang an beihna ah Military Council lam thi zat hriat chian a la ni lova, thi an tam ngawt ang tiin Salai Hau Uma chuan a sawi zui bawk a ni. Tun tum chauh a ni lo, tum dangah pawh Mindat ram chhungah an rawn kal chuan ram dinhmun kan hre bawk a, kan lo kap hrep thin. Tunah pawh kan inbuatsaih tha khawp a, a tul angin chhan let an ni ang. Matupi Township atanga chhuak Military Council sipai te chu Mindat leh Matupi inkar Melbourne 91 velah CDF Matupi ten an kap a, Military Council sipai lam mi pakuan thi. Dan pangngaiah chuan mel 102 vel hi ni khat kal vel a nih laiin Mindat leh Matupi inkara Military Council sipai kalte chu CDF ten an kah rawn thin avangin ni 10 chuang an thang bakah thi leh hliam an awm nual a ni. Tun dinhmunah chuan Mindat Township velah ruah tam hle a, chhum pik mup karah Military Council te an che hlei thei lova, Mindat leh Matupi inkar kawng lakah an la tangkhang reng a, an la inkah reng thu hriat a ni. Hakha leh Falam inkara inkahna ah Military Council sipai 18 an thi a, CNA leh CDF lam pawh mi pakuan thi. Chin State, Hakha leh Falam Township inkar Tlangzar khawbulah Nimin May ninga zing lama inkahna ah CNA sipai mi panga leh CDF sipai mi palian thih thu hriat a ni. Thuneihna pawng laktu Military Council lam pawh a tlem berah mi 18 an thi a, Hliam tuar pawh thahnem tak an awm thu hriat a ni. Hakha atanga Falam lama kal Military Council sipai motor inzui chu May ni thum tlai lam atanga CNA leh CDF tangkawp ten chhun chung khaw bul atangin kawng tluanin an bei a. Military Council te hian May ni li khan Ramthlau khua chena insawm leh Nimin May ninga khan Tlangzar khua chena insawm an hal a. Tlangzar khaw bulah sipai motor te hi dahin Force za velin CNA leh CDF te awmna zawngin ramhnuai lam an pan tih hriat a ni. Mungyua leh Chauka kawngah Military Council sipaite chuanna motor landmine a beih niin mi 12 an thi. Sagaing Region, Mungyua Township, Chauka kawnga Nela petrol pump bulah nimin May ninga chhun dar hnih vel khan Military Council sipaite chuanna private motor pakhat PDF ten landmine in an lo beih a, sipai 12 an thih thu hriat a ni. Chu firfiak sipaite chuanna private motor chu Mungyua Ranger Group leh Truth Army pawl tangkawp ten front mine pakhat leh landmine pathumin an bei a, sipai 12 an thih thu Mungyua Ranger Group ten thu chu an siam a ni. Butalin Township, To Uba khawhaltu Military Council sipai te leh LDF te inkapin sipai 20 vel an thi. Sagaing Region, Butalin Township, To Uba khawhaltu Firfiak Military Council sipai te chu nimin May ninga zing daruk vel khan Local Defence Force, LDF, ten an lo kap a, sipai 20 vel an thih thu local news te hnen atanga hriat a ni. He firfiak sipai te leh police te hi May ni li khan Winmana Police Station atanga kal chhuakin zan dar riat leh minute 50 vel khan Butalin Township an thleng a, To Uba khua an hal tih hriat a ni. Tualchhung mi pakhat sawi dan chuan Winmana Police Station hal a chhuahsan leh he sipai uicho rual te hi zan dar riat vel khan Butalin an rawn thleng a, heng ho hian To Uba khua luh chhuah nghalin an hal a, an inkulh nghal. A tuk zingah uicho rual hian khua an chhuahsan a, khawbul hnai lawkah LDF te nen an inkap. Chu an inkahnaah chuan LDF lam mi pahnihin hliam an tuar a, uicho lamah chuan mi 20 vel an thi tiin a sawi. Karen State, Tantang Police Station-a Sergeant Sawmin Theia telin Police pahnih kahlum an ni a, silai leh puak thei thil te khawm a ni. Karen State, Tantang Police Station-a Sergeant Sawmin Theia telin Police pahnih kahlum an nih thu leh ralthuam thahnem tak laksak an nih thu Tantang Base, PDF Tantang Pawl-in thuchhuan siam a. May ninga zing dar riat leh minute 60 khan Tantang khua Police Station atanga chhuak Police pahnih chu Tantang PDF ten an lo kap hlum a, an silai pahnih leh puak thei thil dang ten laksak theih thu hriat a ni. Thantapin Township, Zayatchi khua Police Station Officer Myo Win Thuna kah hlum a ni. Pago Region, Taungu District, Thantapin Township, Zayatchi khua Police Station Officer Myo Win Thuna bu paing tia koh chu May ninga chawhma lam dar 10 vel khan thingpui dawra chawlh laiin tu tih hriat loh ralthuam kengin a kah hlum thu hriat a ni. Tualchhung mi pakhat chuan thingpui dawrah vawi ruk ka tawk a, ani chu bu paing tia koh a ni. A hming pum pawh kan hre lo. Tun hma atangin heta post a lo ni tawh a, tuna rawn thlen lehna hi kum khat vel chauh la ni ang. Eng pawlin nge kap tih kan la hre lo. Police leh sipai ten rawn thleng a, kawng an dang chat vek a, CCTV te pawh an enkual bawk a ni tiin a sawi. Police Station Officer Bupaia kahlum a nih hnuah Police leh sipai ten ZG khawchhungah silai hmet puakin an dap kual a, thalai tam tak an tlan chhe bawk a ni. Tualchhung mi pakhat chuan sipai ho an rawn thlen rualin silai puak rin a khat nghal a, tunah chuan khawchhung a reh thuap mai. Thlahrang a awm emaw tih mai tur a ni. Khawchhunga thalai zawng zawng chuan tlan chhuak deuh vek a, a nih loh chuan man an tawk ang tiin a sawi. Sipai thizar hre chak an awm nual bawk a, kan han puang ang e. Kum khat chhungin PDF Battalion 250 chuang dinin Military Council sipai 10,300 chuang kahlum an nih tawh thu NUG in thu chhuah a siam. Mipui venghim tu pawlin thla 11 chhungin Military Council sipai 10,300 chuang kap hlumin 4,208 vel an hliam tawh bawk thu NUG sarkar Defence Ministry chuan thu chhuah a siam a. Chu thu chhuah chuan nikum 2021 June thla ni khat atanga kumin 2022 April thla ni 25 thlenga chanchin lak khawm atangin Myanmar rama sipai thuneina lak atanga kum khat chhungin ram chhung sum dawnna nunphung leh hriselna kawng hrang hrang chu a tla hniam zel a ni. National Unity Government NUG hnuaia Defence Minister U Raymond-a chuan PDF te tan ralthuam siam chhuahna khawl mamawh phuhrukna chu nei a ni tawh a. Ministry lamin vawiin thlengin US dollar maktaduai 34 thleng a hmang tawh a. Defence Ministry in a hman theih zat 85% chu ralthuam atan a hmang ral tawh bawk a ni tiin a sawi. NUG sarkar din ni atanga kum khat chhungin mipui sipai venghum tupawl battalion 257 din a ni tawh a, veng chhung leh khua, Village Defence Force te pawh township 250 ah mumal taka din a nih tawh thu a sawi tel bawk a. Chutih rualin khawpui lama chetla Urban Guerrilla pawl zali chuang nen pawh NUG sorkar chu awmze nei tak an thawh dun zel thu NUG chuan an thuchhuah an tarlang a ni. KNU Brigade nga control area chhungah Military Council sipai leh BGF tangkawpte leh KNLA tangkawpte inkarah April thla chhungin inkahna tum 383 thlengin Military Council lam mi 173 an thi a, KNLA tangkawp lamah pawh mi pathum an thi. Karen National Union, KNU Brigade nga control area, Myuto Phapon area chhungah Firfiak Military Council sipaite leh an hnuaia BGF tangkawpte leh Karen National Liberation Army, KNLA, te inkarah April thla chhung khan inkahna tum 383 thlengin Military Council lam Battalion Commander pakhat leh Deputy Battalion Commander pakhat telin mi 173 an thi a, mi 87 inhliam an tuar thu KNU Myuto News ten an sawi a. Chung inkahna ah chuan KNLA lam pawh mi pathum thiin mi 17 inhliam an tuar thu hriat a ni. KNU Brigade nga battalion hrang hrang ten firfiak sipai ration supply tu motor pali, ralthuam dana kudam pahnih, sakawr leh sabengtung pali an thah sak a. Firfiak sipai ten thlawhna in bomb tum sarih an thlak a, tualchhung mite chenna in leh huanah te ralthuam lian tum 640 an kah thu KNU Brigade ngana te thlatin report na atanga hriat a ni. Project Falcon ten bomb a let hnih a thawkna drone a hman chi an siam chhuak dawn. Sagaing region chhunga hman tur a let hnih a thawkna drone a hman chi bomb zanga siam chhuak turin mipui sipai te ralthuam siam chhuahna Project Falcon ten hma an la mek a. Hemi siam chhuak tur hian mipui te tanpui nan mamawh hle thu hriat a ni. Military Council sipai te bei let nana thil tangkai tak Aircraft bomb, drone, UAV bomb an tih mai thahnem tak reilo te a siam chhuakin Sagaing region chhunga PDF te, LDF te leh Urban Guerrilla pawl te hnena thawn chhuak turin an siam dawn a. Tunlaia drone an hman thin M9 Energa bomb pakhat man hi nuai thum leh singa vel a ni a, tuna Project Falcon te siam chhuah tur hi pakhatah nuai khat man vel chauh a ni ang a, M9 bomb aiin a let hnihin a thawkna dawn a ni. Amaherawh chu bomb zanga siam chhuak tur chuan sum thahnem tak an mamawh a, a rang thei ang bera siam chhuak turin mipui lamin theihtawp chhuah sum leh paia tanpui turin an ngen nghal bawk a ni. Tanpui duh tan Telegram-ah PSPT 2021 emaw People Soldiers Production Team tiin emaw search in group a join thei a, englai pawhin a tanpui theih reng a ni. Yezacho, chun hlai yin khua chu sipai ten luh chilin thalai mi 35 an man a, mi pakhat chu vawi za chuang an vuah a, mipui rangka chak buk 15, pawisa nuai sangkhat leh zanga an ruk sak thu hriat a ni. Magwe Region, Yezacho Township, chun hlai yin khua chu firfiak sipai ten May nili zing lam dar nga vel khan an luh chil a, khaw chhung a awm thalai mi 35 manin chung thalai zinga mi pakhat chu vawi za chuang an vuak thu tualchhung mi ten khetet media an hrilh a. Firfiak sipai te chu khua a mipui rosum rangka chak buk 15, cheng nuai sangkhat leh zanga leh ei tur thawmhnaw te an ruk sak a, chena in pathum an hal chhiat sak bawk thu hriat a ni. Tualchhung mi pakhat chuan nimin khan sipai ten min rawn rawk a, chena in pathum an hal chhia a, khaw chhunga mipui rosum rangka chak buk 15 leh pawisa nuai sangkhat leh zanga vel an la bawk a, bike 30 chuang leh car pakhat an la bawk. Khaw chhunga buhfai te leh banhla thlengin an la a, phone pawh bag khat vel an khawm a, khaw chhunga thalai mi 35 manin pakhat phei chu vawi za chuang an vua a ni tiin a sawi. Chung firfiak sipai te chu khaw chhungah May nili zing dar nga vel khan an lut a, mipui thil hneih hlu zawng zawng chu ruk sakin an rawk a, zan dar sarih velah khua an chhuahsan leh tih hriat a ni. Military Council Chairman Min Aung Hlaing sawmna chu Ethnic Armed Organization, EAO, pawl thenkhatin an hnawl. Military Council sipai hotu Min Aung Hlaing sawmna remna dawhkan kil a sawi ho tur a tih chu KIO, KIA lamin an tel loh tur thu May ninga khan thu chu an siam a. KIO chuan politics harsatna sawi ho theihna dinhmun a thlen theih dawn loh avang leh sawm loh tur sawm a, sawm awm zawk te sawm loh chu pawm harsat thu an sawi tel bawk a ni. KIO News and Information in-charge Colonel Nobua chuan, Tun tuma inhmuhkhawmna chu kan tel dawn lo a ni. Kan sawi duh chu politics lama sawi hona hmang chauhin kan Myanmar ram politics chu chinfel thei a nih thu kan pawm sa a. Tun tuma sawi ho tumna dinhmun han thlir hian politics buaina sawi ho theihna dinhmunah a awm lo va. Chuvang chuan keini chu kan tel dawn lo a ni, tiin RFA a hrilh a ni. Min Aung Hlae chuan Ethnic Armed Group hruaitute chu amah ngeiin a hmuh tur thu April ni 11 khan ramchhung TV kaltlangin a sawm a. KIO chuan chu sawmna chu May ni hnihah official-in a dawng a, mahse an tel loh tur thu May ni nga khan an puang zar a. Chutiang bawkin TNLA pawl lamah pawh an tel loh tur thu an sawi chiang a, tun dinhmun a hriat theih chinah NDAA, RCSS, ABSDF, DKBA, KNU, KNLA PC, Peace lama inhmang pawl, PILO, ALP, LDU pawl te an tel tur thu hriat a ni a, tel lo tura hriat theih chin chu UWSA, KIA, AA, MNDAA, TNLA, SSPP, KNPP, ANC, KNU, CNF leh NMSP te an ni. Tedim khawpui chhungah Military Council ten silai an tawng pawng ka avangin tualchhung mi pakhat an kap hlum a, sipai te hian pdf a ni tiin thu dik lo an theh darh. Chin State, Tedim khawpui, Sakaw kawng High School Number One compound chhunga inkulh firfiak sipai ten May nili zan dar rial leh chanve khan silai an tawng pawng ka avangin tualchhung mi pakhat an kah hlum thu hriat a ni. An kah hlum tak hi fa pahnih nei kum 25 mi Pu Kap Suan Khama a ni a. Military Council lamin an social media lama thu an theh darh danah chuan bike pahnih chuangte kan rinhlel avangin kan dintir a, ding duh lova an tlanchhiat avangin kan kap a, firfiak tlangval pakhat ruang leh tumi silai pakhat bakah zen gram 20 leh bike pakhat kan man tiin thu dik lo an theh darh a. An tha tak Pu Kap Suan Khama leina hnai mi pakhat sawi dan chuan vawiin chhun khan police pakhatin tumi silai pakhat leh gelatin kengin a ruang bula dah a thla a la. Ani kha ralthum keng pawl te nen inhnam hnawihna a nei lo. Mi harsa tak an nih avangin an chhungkaw tan mistiri hna thawkin carpenter a ni a, tun thleng hian a ruang min la pe duh lo. A taksa ah chuan silai a kahna hmun nga leh chem a vihna hliam pawh a awm a, hnaihchil takin an that a nih hmel tiin a sawi. Chu bakah Military Council te silai mu in a bul hnai chenna in a kap tlang a, khuma mu mipa pakhat bawp a kah fuh thu Zalen Media ah tarlan a ni. Sawrkar hmasa zan pawh khan bike a khawchhung lut tur tlangval pakhat an kap hlum tawh bawk a ni. Myaung Township, Pareimba khuaah 27 Revolution Force camp luh chilhin sipai ten ralthuam thahnem tak an man sak. Sagaing Region, Myaung Township, Pareimba khua inkhuar tualchhung vengham tu pawl 27 Revolution Force Minchian pawl camp chu Military Council sipai 200 chuangin an luh chilh a, ralthuam thahnem tak an hman sak thu hriat a ni. 27 Revolution Force pawl chu chu hmun an inkhuarna thla hnih vel a ni tawh a, Pareimba khawhmar lam Pathian lim bula thleng sipai ten May nili zing dar nga vel khan chu mipui sipai camp chu hupin an bei thut a ni. Mipui sipai pawla mi pakhat chuan zan khuain kan mu lo, invenga kan awm laiin min rawn bei thut a, hetiang dinhmun hi kan thleng ta a ni. Kan rin loh lam atangin an rawn kal a, anni chuan zan lama ruah sur chu hmang tangkaiin an rawn thawk chhuak a, Operation thuang thumin an rawn kalpui a, lo beih lenna hun pawh kan nei hman lo a ni tiin Mizzima a hrilh. Firfiak sipai ten khawthlang hmar lam leh chhak lam chu ralthuam lian an tawng pawng kah thu leh force tam tak hmang an beih zui thu a ni chuan a sawi tel bawk a ni. Urban Guerrilla pawlin Mandalay chhuahsan an tum thu an puang. Mandalay khuaah May nili khan Military Council sipai ten mit nge pdf pawl luh chhuahin mi pangan kah hlum thu Ranger of Mandalay, ROM, pawl in thu chu an siam a. Chuvang chuan Mandalay khawchhunga sipai thuneihna dodaltu pawl khawchhung guerrilla fighter ten Mandalay khawpui chhuahsan an tum thu an puang chhuak ta a ni. Underground Urban Guerrilla Fighter pawla mi pakhat Bo Naunglia chuan kan inlungrual tawk lo pawh a ni a, Tel lo anga awm te pawn awm nual a, a tak ram feel ah report pe tu kan ta cham a, thil tak tak tih a harsat pha a ni. Chutih rualin kal suh kan tihna hmunah mipui an phusa nasa bawk si a, mission tam tak kan cancel phah a, kan tan a him tawh lo. Kan dinhmun a derthawng hle tawh a ni. Engtin mah he khawpuiah kan chet thei tawh lo vangin kan chhuahsan a ngai ta a ni tiin RFA a hrilh. Ani chuan, Mandalay khawpuia nunna hlan te, mipui lamin kan theihnghilh tawh a nih hmel a, hetiang khawpui chhuahsan tum underground fighter dangte pawn awm thu sawi a, chutiang bawkin Dragon Warrior Urban Guerrilla pawl pawhin Mandalay khawpuia awm reng a rem loh thu nimin piah lam khan thu chu an siam ve bawk a ni. Mahse hei hi military propaganda pakhat a nih theih rualin hmalam pan tura ke pen khata hnungtawlhna pakhat pawh a ni thei bawk a ni. Falam Township, Ramthlo khuaah Military Council sipai ten chenna in pasarin hal kang. Chin State, Falam Township, Hakha leh Falam motor kawngpui a awm Ramthlau khuaah May nili khan Military Council sipai ten chena in pasarin halchhiat thu Falam Township mi pakhat chuan a sawi. Military Council te hian Hakha atanga Falam an pan laiin kawngpui kama Ramthlau khua chena in pasarin hal a, tualchhung mite ramhnuai an tlan chhe vek a, tumah biak pawh thei an ni lo tiin Falam tualchhung mi pakhat chuan a sawi a. May ni hnih khan Military Council ten Hakha khawpui atanga Falam khawpui an pan laiin Nimin piah tlai lam vel khan CDF Hakha nen an inkah avangin Military Council sipai ten Falam leh Hakha inkar kawngpui a awm chena inten hal a, nimin piah lawk pawh khan Chawngchung khua leh Dawithek khaw inkarah Military Council sipai te leh CDF Hakha te an inkap a, Military Council sipai lam mi 13 an thih thu CDF Hakha atanga hriat a ni. Hakha khawpui atanga chhuak Military Council sipai te hi mi za chuang an ni a, sipai motor 20 leh motor phaw nei pahnih nen an nih thu hriat a ni. Kalimio Tahan leh chheh vel chanchin lo ngaithla ila. May ninga zing dar 10 vel khan Kalimio motor kawngpui chho Tahan atanga ni tlak lam hmun lai motor kawngpuiah sipai leh police ten kawng a kal an check nual a, chhun dar 12 vel khan motor atangin silai vawi 10 chuang an hmeh puah thu hriat a ni. May ninga tuk Tahan bazar ret Mizo chhang fun khat cheng zanga, savun kan puah fun khat cheng sang khat, an hling tel thum cheng zanga, an tam tel lian pakhat cheng zanga, futui no khat cheng za thum man ani thu hriat a ni. Tun lai tak hian Tahan leh a chheh velah Kohhran hminga Mizo chin tawng zir hun ni 25 chhung an neih thin chu an zawh nual thu hriat a ni. Kheten media in nimin May ninga sipai thizat leh PDF lam thizat report a lak khawm danin Chin State Mindat Township ah sipai pasarih an thi a, Chin State Falam Township ah sipai 18 thi in CNA leh CDF lam mi pakua an thi. Sagaing Region Salinchi Township ah sipai pakhat a thi a, Sagaing Region Butalin Township ah sipai 20 an thi. Pago Region Thantapin ah sipai pakhat a thi a, Karen State Tandaungchi lamah sipai pahnih an thi. Sagaing Region Thichain Township ah sipai pariat an thi a, Sagaing Region Mungyu ah sipai 12 an thi. Heti hian nimin May ninga a Kheten Media in PDF te leh local news te hnen atanga sipai thizat leh PDF thizat report a lak khawm danin Military Council sipai mi 64 an thi a, PDF lam CNA leh CDF lam mi pakua in ram tan an nun nan hlan a ni. Awle khati zawng kha vawiin a chanchin thar kan ngaihthlak thei te chu a ni a, ngaithla tute in zavai chungah lawmthu kan sawi e.